Chetsualna lai tak kha helai bathroom chhung hi a ni ta a ni chu bathroom chhungah hian extension cord kha a kal ta a tihian a va seng hawi a kha ke lawngin a kal ta a hemi chhungah hian sia chhungah hi current a lo leak ta si a current chuan a rawn theh chhuak ta a helai pawnah hian helaiah hian a rawn tla chhuak ta atang hian hemi an inhlui lamah hian a lum thla ta a amah chu. A lum thlak hnu khan pawnah hian a tlan chhuak leh a helai pawnah hian kawngka atang hian a chhuak a helai varanda ah hian a let phei ta a helai bucket te pawh hi a delh keh vek a hei helai bucket te pawh hi a delh keh a ni nikhua hre tawh lo a ni. Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te vawiin hi July ni 13 Pathianni Kum 2025 a ni a, vanduai thlak takin vawiin chhun dar 12 leh a chanve vel khan Ngengpui kai khuaa tlangval pakhat Karenin a man a, a boral niin kan lo hria a. Tihian tun hnaiah Mizoram hmun hrang hrangah Karen man hlum kan hriat theih chinah mi pali lai mai an awm tawh a pawi kan ti khawp mai a, vawiin a thil thleng chungchang chiang zawka report chanchin hre turin Ngengpui kai vcp Pu Thanglura kan be dawn a ni. Pu Lur chibai le. Aw, chibai le. Kha inkhua vanduai thlak tak maiin current man hlum an awm tih kan lo hria a, tunge a nia, engtianga thil thleng nge tih te khawngaihin mipui hriatah chip chiar thei angin min hrilh thei em? Aw, a hming hi Gideon Vanlalrawna a ni a aw. Chuan kum 16 mi a nih chu tleirawl. Vawiin dar 12 Bawr vel khan in ka hria a chuan sualna hun a thlen lai vel ka thih a. Chu chu an in ah hian in sa lai an nia an mahni hi. Chu chu in chhungah hian current hi extension cord hian an la lut a. Nuai a an current hrui lak luh a chu. Chu chu sengfel tuma a han ti vel kha bathroom ah a va lut a. A va kal kha current a lo leak ta sia bathroom ah khan chu chu a man ta a ni. Chutang chuan bathroom ah chuan a man a, bathroom atang chuan a theh chhuak ta a pawn lamah. Chu atang chuan biak thei loin a awm zui ta nghal a, sub center ah te khan an kalpui a, amaherawh chu an chhan thei ta lo a ni. Chu chu a nih deuh dan tlangpui chu ni a. Khalai kha Pu Lur chu current pawh kha department atanga Connection fel fai taka tih ila awm chiah lo tihna a ni em? A awmzia chu Department ina connection an pek chu a nia, an inpui atang an inpui hi maw? Chu atang chuan an inpui atang chuan plug board in. Aw. La chhawng ve leh a nih chu. Aw. Plug board atang khan maw? Aw. Khami current an lak chhawnna khan i bathroom ah khan leak a lo siam a ni maw? Aw, a nih hmel. Umm, chu chu a khawi laiah tak khan nge, a tirah khan a khawi lai velah khan nge current khan a man a, engtiangin nge hliam a tawrh dan? Aw, a tirah tak khan hei bathroom a ni mai a maw a manna hi a va lut a, an in thar leh an in hlui hi a inzawm reng a hei ti hian an sak zawm a, chuan an in hlui atangin a chho va. Hello. Lawn bul te hi chuan bathroom a ni. Kai lawn te hi bathroom a ni nghal a. Aw, Pu Lur han sawi tha leh lawk. Signal a tha lo tlat mai a maw? Umm, signal hi chiang lutuk lo hei a tawp chut chut a kei pawh ka hre thei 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 lo a. Hei bath an in tang hian an in thar hi sak zawm a nia. Chuan an in thar atanga step pahnih vel han lawn khan an in thar chu ni nghal ta a, chu chu bathroom. Umm, bathroom kha ni nghal ta mai. Chhungah chuan, aw, chumi chhungah chuan a lut ta a, chumi chhunga a lut chu lo man nghal ta mai ni chu. Umm, e, a khawi laiah nge man a, engtiangin nge current khan a rawn paih chhuah ni ang? Aw, amah hi kelawngin a kal niin kan hria a. Umm. Kan thu dawn danah chuan kelawngin a han kal ka. Umm. Current a lo leak tawh a ni awm dan chu maw? Umm. Current kha a lo leak tawh a, a man ta a. Umm. Signal a tha lo hle mai a Pu Lura. Signal hi tha lo tunlai hi ka signal hi chiang lo a. Umm. Tichuan current khan a ke ah khan a lo man ta tihna a nia tiraw? Aw aw aw. Chuan amah kha i bathroom atang khan a rawn paih chhuak hnawk a. Aw. Chuan engtiangin nge current chhuahna hnu hma te hliam a tawrh dan a kha? Hliam pakhat mah a awm lo amah ah hian maw? Umm. A nih chu a. Current chhuahna hnu hma. A duk aw current chhuahna hnu hma chu awm lo a duk vek amah hi maw? Umm. A duk vek a nih chu. Umm. Chuan a beka hi Ai a paih chhuah. Current a man na tho ni ka ring leh lem lamah khan ti hian a duk kual a ni chu maw? Umm. A ni tak chu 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 ni khaw hre loin a awm zui nghal nge? Umm ni khaw hre loin a awm zui. Aw. A inah theih ang ang a han inbawi sawm a, chuan sub center ah khan kalpui ta a, amaherawh. Sub center ah an kalpui khan a lo boral hman tawh nge ni? An kal ta a la thi lova tah chuan a la boral lova, sub center kan thlen hnu rei lo te a boral. Umm. A ni tak chu a van lainat awm em aw. Tichuan Kulur an chhungkua kha engang nge a nu leh pa te engang dinhmun nge an nih? A hei Pathian khawngaihna zarah kan khua a ro ro in a dinhmun lamah chuanin khawsak harsa lo pawl tak an nia. An zia awm khawp mai a nu leh pa amah unau an mipa neih chhun a ni ve a amah hi maw? Aw a nu leh pa hming te kha sawi a rem em? Aw a nu hi a pa hi Lianrula a nia. Lalnunveli. A nu Lalnunveli maw? A nu unau engzat nge? Unau pasarih an nia maw? Hmeichhia vek an nia mipa awm chhun a nih chu amah hi. Umm. A mi lai nge? Aw naupang ber dawttu. E, naupang ber dawttu maw? An inngah ve na, an chhungkua ah an mipa neih chhun ngawih ngawih a nia, an va lainat awm leh zual ve aw. Ni e. Tichuan Pu Lur engtiangin nge a ruanga kha in han buaipui chhoh dana kha postmortem te a ngai em? Vawiin lama aw naktuk lama vui tur a nia nga tiraw? Lova department ho te kan ngai chang maw? Police lam te pawh CID lam chuan min lo bet tawh a, amaherawh chu engtiang a tih tur nge chu aw hei kan la chiang thei lo postmortem a ngai dawn nge dawn lo tih hi maw? Department lampang kan ngai te pawh an lo kal a, chuan police lam rawn pe tawh a. Umm. Postmortem hi a tul dan a zirin kan la ti ang chu. Umm. Tichuan zan inah tlaivar pui a niang a, ruahman ang chuan naktuk ah vui mai tur a niang a tiraw? Aw aw ni mai. A ni tak chu. A van pawi em aw, hei tun hnaiah Mizoram hmun hrang hrangah kan sawi a, thu hmahruaia kan han sawi ang khan current man vanga nunna chan eng emaw zat an awm a, kan PNE Minister pawh khan tun hnai maiah khan hemi chungchang hi mipui hriatah khan an sawi chhuak a nia, theihtawp a tan lak a tul thu te department hotute nen khan eng pawh ni sela vanduaina tawk chhungkua te thinlung takin kan khawngaih tak meuh meuh a, kha signal tha lo chung chungin report min han pe a, ngaithlatu Kan channel lo thlirtu lam te pawhin min lo hriat thiam hram kan beisei a, Ngengpui kai hi vawiin lam signal a tha lo em em mai a, a zia lo khawp mai a, tunah kha chuan i aw kan hre tha leh thei a, eng emaw report min pekah khan han sawi belh duh emaw a nih loh pawn a hnukhar nana han sawi duh hrim hrim te i nei em? Aw, sawi belh duh chu kan nei teuh ang a, amaherawh chu signal te Hetiang anga kan khaw chhungina tlangval hma eng hun eng tak nei kan han chan hi khawtlang kohhran leh chhungkua intuar chahna nasa tak niin kan hria a, khawtlang ang pawh kan ui khawp mai a, pawi pawh kan ti a, a kan tuar khawp mai a, kan tlangval ni chho mai tur kan han chan a hi khawtlang pawh kan sun khawp mai a, sorkar thuneitute hian hma min lak sak se chiang kuang takin hetiang anga current inchhung current te hi chu keini ho lo ngaihdanah chuan mihring em hi chu min tihlum thei tura kan lo ngai ngai lo kha a ni a, amaherawhchu chutiang anga chhiatna kan han tawh takah chuan aah hriatthiam har kan ti a, department lam te pawh hianin aah an tih ang te hi min tih sak se tih hi kan beisei bawk a ni. Awle sawi tur tam tak chu ka nei marawh chu signal te tha lo a duh tawk mai ang aw. Awle ni e kha ka hrethiam e kan hrethiam a, ngaithla te pawn ka sawi tawng khan min lo hrethiam hram ula signal piang lo em em mai a, a chhum bung deuh hlek te pawh a awm lo thei lo tin keimah ina an han sawi atanga kan rawn sawi nawn te pawh a awm nual a min lo hriatthiam kan beisei a, sorkar lam hotute pawhin sawi tawh ang khan an mipa neih chhun chhungkua an innghah ve na a farnu te a nu leh pa te pawhin a an lo thlir rawn a ni ve a, zangna dawmna awm thei ang ang te pawh khawtlangin an ngenpui a ni tih te pawh kha sorkar hotu lam te pawn min lo hriat sak a kha kan han duh a, vanduaina tawk chhungkua te thinlung takin kan lainatin Kan khawngaih tak meuh meuh a Pathianin awmpui zel rawh se tih kha a hnukhar nan kan han hmang ve nge report min pe a Pu Lur kan lawm lutuk e aw. Aw hei hian inchhung an inhlui zawk kha ania helai plug board atang hian extension cord in ti hian hrui in ti hian an la phei ta a chuan helai hian in thar kha a ni ta a. Hei hi chuan chetsualna lai tak kha helai bathroom chhung hi a ni ta a ni chu heng bathroom chhungah hian extension cord kha kal ta a ti hian chu chu a va seng hawi a kha ke lawngin a kal ta a hemi chhungah hian chu chu a lo huh sia chhungah hi. Current a lo leak ta si a chuan hetiang hian current a man khan a insa seng thei lova current chuan a rawn theh chhuak ta a helai pawnah hian helaiah hian a rawn tla chhuak ta atang hian hemi an inhlui lamah hian a lum thla ta a amah chu tihian chuan atang chuan. A lum thlak hnu khan pawnah hian a tlan chhuak leh a helai pawnah hian kawngka atang hian a chhuak a helai varanda ah hian a let phei ta a helai bucket te pawh hi a delh keh vek a hei helai bucket te pawh hi a delh keh a ni nikhua hre tawh lo a ni chuan chhungten an hre ta atang chuan bawihsawm a ni ta chauh a ni. Ka thil thlen dan tlangpui chu a ni e. Tun hnaiah Mizoram hmun hrang hrangah electric current ina a man avanga boral mi eng emaw zat an awm niin hriat a ni a. Tun hnai te tak takah hian kan han hriat theih chinah Lawngtlaiah te Tin, Bungtlang South ah te leh Khopaiah te current man avanga boral an awm bawk a, heng te hi kan hre seng vek lo amaherawh chu kan thiante atanga kan han hriat te bakah news hrang hrangah te pawh a lo lang thin a, chutiang ang chu a ni a, keimahni kan channel ah pawh hian Bungtlang South a naupang te mai current in a man hlum tun hnai maiah kan rawn dah a ni a, tin hman deuh khan. Khilai khawhaiah te a hmun hrang hrangah serchhipah te leh hmun dang dangah te pawh power supply hemi electric current ina a man hlum a hi an awm leh zauh zauh thin a hetiang thil thleng hi a pawi khawp mai a sorkar hotu lam te pawhin pawi an ti a P&E department lam hotu te pawhin pawi an tih thu te an sawi a tan lak leh zual an tum thu thu te kan hriain kan ngaithla a ni a. Theih ang anga heng vanduaina tawk te pawh chhawmdawl zel an tum thu te pawh kan hria a. Engpawh ni sela hetiang vanduaina thleng a hi tumah han in puh mawh lutuk hlei thei lo a nihna chen te pawh hi a awm thin a. Chutih rual erawh chuan P&E department a thawktu te leh Mipui lam te pawh kan fimkhur a ngai tak meuh meuh a, kan channel ah hian kan sawi zauh zauh thin a, vanduaina kan han tih tam tak thihna kan tawh tam taka hi mihring fimkhurna avanga pumpelh theih a awm a ni tih hi a chiang em em a, chumi kawngah chuan tan la tlang theuh ila a hun hma hian kan hun tawpa hi a thleng ve thei tho a ni. Kan Pathian hian mihring te hi kan thih hun tur a ani hi chu mi darkar ah chuan thi tur a ni power supply kal sual electric current kal sual ina a man a thi tur a ni lirthei accident a thi tur a ni tui tla thi tur a ni tih anga ruahman sa leh ruat sa hi a neiin a rinawm hran lo va chulai ah chu mihring ah chhia leh tha hriatna keimahni kan thinlung kan rilru kan hmalam hun lo kal tura kan nun. Kan hman danah hian thui tak a keng a ni. Ani hi drugs over drugs overdose OD a thi tur a ni. Ani hi zu heh lutuk avanga thi tur a ni a, ruat sa reng a ni tih hi a awm thei lo tih hria ila. Keimahni ah chhia leh tha hriatna Pathianin a min pek kan hman dana hi a pawimawh em em a ni tih hriain mitin kan hmalam hun lo kal zel turah i fimkhur thar deuh deuh ang u tih kha kan han sawi nawn leh duh a ni. Vantawng Official Channel min ngaihhlut sak tu zawng zawng te Zoram chhung leh pawn a Zofa te thinlung takin lawmthu kan hrilhin chibai kan buk nawn leh cheu a. Kan channel hi subscribe, like, comments leh share te min lo tihsak hram hram turin inkhawngaihna kan han ngen nawn leh cheu a ni e.